min ngai thatu te chibai le vek ule tuntuma chuan Davida Raldo mi le Israelte Lal chu ti le khabu chunzom na kan ngai thale dona hele khabu ziak tu hi Frank G Slaughter ania mizo tonga Letlingtu chu Lalrawna ani purona hian chiar min phal saka wangin achunga kalom tak zetani episode masa a khan bung li na thleng kan ngai thla a tuntuma chuan bung nga na achangin lo ngai thlak chunzomila bung nga na gibea khopui chutlang chi pa omania tunma chuan chutlanga chuan len muile theichol kung hi ading thul mai china chuwang chuan khopuyan din nuwa po dai vela chuan chutiang thei kung chu ala tam hlea ama alwa tu Philistine mi te chuan tlang chip zum chu rod roalin kul thatak mai hian an khua gibea chu an hunga ma se Benjamin a thla ti ho chuan an runa an khopui chu an chu saka an lwa hlen ta ani gibea chu Jerusalem lak chuan ate hlea ma se khonuam takani tlang chipa omania wangin an kula thaboka mel matan chuan de khir tak turani achan chu mel maten han be tum ma se an kul tlang atang chuan du tokin an ma ni ron be tum tu mel mate chunga chuan olsamte in thalle fei an sortir theitlat maya mel mate tan chho be angai dona wangin chuti maya lu chhuwa thei tur chu an nilo sola chen nalal in chu kulbang shrola lungpui lian pui chunga sakani a kulbang ai ma asanga chon ato lur maya ralveng ho tan po melma local tour olsam takalo mu thei tur hi ania chuwangin ralmuang tok hleina langa Davida chon a ute cho apek china wangin chutlang bul thut sipai ho in kulna mun chu atlo fo to a ami khwal lutuk lova ma se kul kong khar bula sipai santiri inaloti din chuan azam ve hle maya soito angin a ute mamo petura sipai muna akal fo to awangin sipai po chuan Davida chu alo sia a engti ziange jesaya fa pa chuan lal sola hna kala du tak I ute chu an bari ka an omang chu alo ti chuan lal ber chuan a hna kal turin min cha ani atia sipai chuan chuti elo engwangin nge ko che makti deuh tak hian ati a Davida chuan lalber chuan aril ruha le mang ang lutuk azia theima na ti in chingtang kai saktur le hlati sak turin min cha ani atia sipai chuan chutianga lalber mang an nai ti kian sak thei chuan a thangotang chu kan lalber hi ni enge moza chu aboi hle to maya a chhia hlo ho te phei chuan a thin ur hi tor hlel oman ti to te ania atia Davida chuan Israel zinga chuan keitluka chingtang kai thiam chu an kher lawang ka chingtang kai alo siat to awangin ngai thlak le acha ka niang min ron cha ni atia kongkhar veng tu chuan chuti ludro twalzol circle khata khan chhia hlo ho tu pa jetroa a kha ani chuiwa muphot don nia atia lal sola in chu alo zau fu maya ache koite po an tam viau na a jetro chu ol samte ina wazong chuak thei maya apa jesayan lalber hne na pek tura changle wine peng khat athon kha jetro hne na chona hlana ani chuan thui shrai ho te chen na a hiani khosave photanga cho ero chu kan hne nai e ve chin don nia lalber hi achang chuan amu hil thalai te hi ramhuai swal hian aron ching thowa arita bual mai china chutiang huna chuan chingtangi kai sakanga lale rimoyi ni lo oi chinanga chune zane po soi theyani lawang chutianga ti tur chuan englai po a I in rin renganga yang atia Davida chuan chhun lama chuan kulpon lama sipai ho zinga min phal sakta che an Raldo siam sheite mandan zer ka cha khopasin ti in chhun lama sipai ho zinga khosak ve adila jetro chuan lalber chuan Raldo turina cha hleinem che Raldo tur chuan sipai chak pui le khau tak Waisen si anga alom atia diktak chuan Davida chu Judate zinga upa Jesaya fapa anivea Israel namtha chungko khosa theile changkang takatanga lo je chuakani a chia hlo ho zinga han tam tal vengot mai chu a hu phur hle a lal sola chu ati hlima ati lom theilo phei chuan athina uranga ama chunga chau po ni lovin an chung ko chunga thleng po in hleya len du mayang ti hlo khopani thu jetro chuan Davida hne na chona shil veka
chu tiang chu thil om dan ani awangin Davida tan chuan khosakna thuwa le eile in thuwa po du thlan tur le ti ngai na dang a om mul lo Bethlehem kholama te akir le ngot ani lo chuan chula chu Gibea khopui thlenga a local to sia chuan ti chiani to si lo tin kirle tangot se lalber chu alung oi don top lo ti chu thil chiang sa ania ama chau po ni lovin an chung kwa chu arot fai vek du emo ani hialom si a chu wangin engkim mai chu ani anga hwai sen takle chhel taka ma chon chu atum ta zoka Gibea kulchung alo thlena apa thil thon te po lalber hna hlan ani nuwa po lal sola chuan Davida chu alaron ko tir hau lova afanu te pahni mikalile merapila in anron ngai ven heklo angai thalo chuan Jethro hna chuan lalber hian hetaka om hi ashelowem ni le a hanti phong maya Jethro chuan ilo thlen thu shilpa a ipa thil pek iron ken a hna ka hlan lai khan engkim ka shil nge yalom nima sela khati lai takhan lal sola chu atuk chhuwa ka fu meu lova mule mal anei lo lai takani wang aniang atia Davida chuan chutianga abuai lai tak chuan alom hlasatur emo chingchang kai saktur emo a mindu chu alo tia Jethro chuan imo tuna hi chuan anu puile afanu te pahni abula an oma mikali chuan luite kama sakhi no du om tak mai achanga tuidota achanga hanlim zek mu thu te a shilvela chungte chuan ama chu ti hlim deuh hlek te po hian alanga atia Davida chuan chuti ani chuan sipai ho om khom na lama ka ute muturin ka zokkal hlawang chu atia Jethro chuan lal ina hiani om reng turani lal chuan amamo hun chi apianga ko turi om lo vai chuan lal chuan ani veng tu sipai ho hena nang churon zong chuak chi a ilu tan ngal turin thuwa pe mayang atia lal sola thin ur hlau om zia sia chuan Jethro thuron zom mai chu dikina sia a pindan kil khata chona thua a chingtang chu ala chuaka a han her mil vela om huna chona han zaya zairian shiat vele chuan chhia hlo ho te chu an lo tlan khoma thiaman ti hle aniang tuma beng chenglo tura khap ngai an omlo Davida zai ngai thatu ho chuan hladang sale zel turin an ngena a hlasak then khat te phei chu Aigupta sala an tan laya Hebrai ho te hlale Mosian Aigupta changa a hruai chhuwa laya an sak thin te ania a she to chuan ngai no man ti in Davida chu thiaman ti hleya Davida chuan hla chuam pakhat ania chu hla chu Pharaoh milem pathian dangte abyak thin bansana ni pathiana biak tan tira ni chu leilunga lumle thatna chitin reng thlen tu ani choi moina na aphu ani a ni chu lo eng zel turle leilunga thilnung chitin reng te ta namal somna ni tura angen na thu ani Davidan thiam takmaya a han sak chuan abulami zong song chu an ngoi thua pa khodang hoilek lovina ma chu an en thap maya chu hla chu o chung tur ni imoi hluane nang hinun na bulpui beri lo ni e chaktiang kol rona lo chuakin shingfa te tan leilung ti moi tu I lo ni e imoi chuang mange thangwan sanga izong moi tak chuan pial lei thim aron e na heng zong hi ikut chuak an lo ni o chung tur ni I ro pui mange thim thu nei na hnuaya thu saltang te chu chua in zalen na iron pe a chungwan sang taka omma la he khovela om zong te I thla thlam si lo ilen na chu wan chung sang ni ma se shingfa te tan ni le thla te I hnut chhia kol kila tanga lo chuakin leilung hi nung chatin reng te tani ron chhun enga kan tan I eng moi tak chu I chhuwa thin Izara ranrualten tlatna phul hringan neya thingle maute an tovin an seiliana sirwa ten nun hliman chene hlimten sang thingle ra an thla te khongin an bia in an choi moi che I eng moi tak hnuaya chuan ranrual te po hlimin an wak vel I eng ro pui chhuwa chung chuan hlim takin tual an chai za thine chung tur ni eng dam duai Izara tuifin ria ta longlian le longleng te chu hlimzai vorin an leng dele an tumram panin ilo en to chuan mo leng nga te po hlim takin an lenge lungrual ten an ngai bil lo khomwal ramro ramre anong cha te
ina tho te zozai hi avaro pui em shingfa te mitle bengin asiat phaklo o nang pathian omchun itil ti theina ang hi tuma nan nei ve silova leihi idu angini dina lum turin shingmi le nungcha chungleng le hnuaileng te ida si a o chatuan lalber ikut chuak te hi awa thafam kim em izung eng moi tak te chuan huan te chu achun enga chaktiang kola ilolan rual hian an lo lom chia izara an thangin an lo lian thina nang chuan fur le thal te isiama vandum pol te chu sang taka ida a ithil siam zong te kan hmu theina na eng petu om chun chu ini e chung tur ni thangtiang kola iliam hnuwa po jingkhovar eng moi tak chu I han thlena engkima ron changin khopui lian le te chitin namtin tan vanmal somna chu ui lovini han thlen tira kong pui le lam lian te lui pui le lui te te mit nei to phot chuan nang hi an thlir che a leilung tan ani le thla le kumte siam tu beri lo ni chatuan anung reng tur chu ini si a ti in Davidan he hla sakzo hi chuan an ngoi thap maya chia hlo te le Philistine mi salan man te nge po chuan thiaman ti theu maya chuta Jethro kha alo thova Davida ko kia akut ngat mewin ilova thiam kherve atia muturin an tin dar ta sanga chumi zan chuan Davida chu amu hil thei me ulova faro hla seizet kha a han ngai to thina a omanuam thei vaklo a chingchang kha ada fel soka a pindana ta chuak ta a pon bo ruak chu alo dai nuam hle a kulbang bul awa thlen chuan kulkong khar chu alo in honga pon lama chuna kal ta zela tha ala chuak lo na a khuwa thiang nuam hle maya ani chu beram venga phula po ria chil mai thin kha ani awangin atan chuan tlang pang oi tlante nimbuk te takte te troi bim bem omna vel te chu beram rual ne na ri anana I thle maya chuta chunglam van thiang kuk arsi lo petuar chu a han hmuwa chung zinga chuan arsi pakhat englai ma a mun son ve ngai lo karavan ho thalera sanghong seine na sumdonga zin thin ten thaler ramrawan paltlang lai po a anjin kong an bolo pha thin na le tuifin ria ta longliana zin thin mi foiniki mi te an kaltum na laman pan theina na an chhor tangkai ber thin mar arsi chu a han hmuwa chung zin mi te chu Aigupta ramte Damaska te le Mesopotamia ramte kartona sumdong thin te annia chung mi te ta na mar arsi tangkai zia chu angai to chuak wara mani po in she changlek lova chunglam arsi chanchin angai to lai chuan alam ron pana ke pen ri a han she thut maya a han hoi chhonak chuan ama chen vel tura sang pumrua a po ama tiat vel kumlama po ama angrual vel tur rol thar pakhat hi lo kala pen ni pen thum vel le ka hla a hian a rondinga abula loading pa chuan Jonathan akania nang tungei ni aronti a chutia asiat mi alo laya lalber fapa upaber Israel sipaite zenga huai sen berle an chuan tolol abula aronding tamai chumakti ina ham haya chan mai ngai na po shelova Jonathan a hian kumsom ni apel or ti hian Mikmash le Gibea inkara an melma Philistia sipai rual khathi alo malbeya anzinga somni lai mai thatin Gibea marlam bethaven thleng rokina kir theya chu Joshua hun laya ai khwa anti thin kha ani chu in dona a chuna lom solan thupek dang dai tak maya choa sipai tu ma in engcho ma e lo tur a chu tha turan ni atia nima sela afapa Jonathan a chuan engma lo sheve heklo alo mai siale sola chuan a thupek angin ama fapa nge mai chu ati hluma tul tatlat mai amai ro chu mi puin an sipai huai sen bernun na chu zo sham turin lal sola hne na chuan an ngen chiama chu wang chuan Jonathan nun na chu zo in alo omta ani Jonathan a chuan tungei ni ti in han zot non le a Davida chuan ba deuh ni ai hian kaming chu Davida ania Bethlehem khwa a Jesaya fapa kani atia I unaute Eliaba le Abinadaba te po ka shialom kan sipai huai sen berte zinga mi an ni nge sin Jonathan a chuan atia
Davida chuan engtiknia emo chuan keipo kalani ve nge yang alotia Jonathan chuan chuti sipaya chani du emni a hantia Davida chuan virvom mana chuan Benjamin a thla te zinga ke aya thiaman ombik lawang voikhat po sihal hian ka beram nawa se ngot maya virvoma ka voikhat vom na a sihal chu ka vom thlu de rasin sakei bak nei po ka tong to a savom nen po kanin swal to ka ne ve ve sin ti in a pasal that zia chu phur takina soya Jonathan chuan khonwar enga hian local nai te email ka mu chian theinan atia khonwar enga chuan Jonathan le Davida in rual tok vel tak mai chu munle muna chuan an han indin chila an pian phung chu ral khata chuan in angle in a hriat na a an han omdun chia chuan Davida ai chuan Jonathan chu asa angetin a cha deuh zoka thasui po nga zok om tak hian la langa thildanga chuan anin tiatin anin chen to ka anin kom tok mangi ti turan ni Jonathan chuan Davida chu an en wanga David dar phar hlai lama chuan min tia lo ma la ke ai ni twana tha in kong sanga i zei zok veka chu midang ti aya i chung chuan na turani a hanti a Davida chuan imi fak der na chu lom om kati ma se Israel pasal tha te zinga huai sen ber hi engti kong zong ma hian ka tluk ngai lowang che alo ti vea chutianga anin ngai san ton na chuan anin kara in lai chin na thatak mai tu in Davida chuan lalfa pa chu angai na ta sota chuta Jonathan chuan kapa chu engma shil su o Samuela nena anin mu thiam lawa tang khan a khosak dan hi abuai tatlat maya engma shil chin mi alovania atia Davida chuan ani putar chaklo tak kal thei truk chau to chuan Israel lal berpoya khoi phato donem ni alotia Jonathan chuan mai maya David chutiai ti rok Samuela chutar hle to ma se atong kam chuak chu pathian thu ani sin keini chakna ve te hi chu lalpa tel lo chuan engma ani hleinem atia Davida chuan Philistine mi te po kha nangmani puina azara sola chuan a kir veka anron thok le ngam to lawani lom ni atia Jonathan chuan kapa chuan ati thave te meu maye nima sela Samuelan I thla te zinga tuma in lal thu thlengan lua to don lo tia ashil khan aboi pha tatlata lom atia Davida chuan chuti turim ni solan nuwa Israelte Lal tan nang tluka thale tling turan om hleinem alotia ani chuan lal na chu iza thiam ngutin ka sia ka thian David nima selamo ke hi chu tuna kani angbak hi son le chuang tur ka omlo chuti lai chuan kan mi te hian Philistine mi te hne thei thin tur chuan ke aya sipai huai sen le ral rel thiam hi an du tlat ke la chu tiang mi chu kani silawa ti in alo hniala Davida chuan chu engiti nange kawasha thiam lo ve atia Jonathan chuan kapa kha Israelte Lal ni tura hriak thi ani ma kha chuan Israel nam kha ke dar thei mai din huna aloding to reng mai hi alonia Samuela khan thei top choina hui khom le shama nima sela ania lo tar chak lo ta ka hian nam sang khan anma ni du anga in rail ball shan tumin an khosata hloma chuwang chuan thuthlung bom meu po Philistine mi tenan lak sak ta hial ani kha amai ro chu chung nung bera omna bom thiang hliman lak khazong anti swal chhia wani ti sia in ramria anronda kirle ta a ti chuan nam sang trai dar ti to chu nam huai sen kan ni na kha in tuai thar le in shui khat wana nam khat anga kan din chwa theina tur kan ngai to hi David kan tan chuan ti mak mo nin ka sia a hantia Davida chuan chungte chu lal sola hian a hlen chuak thokhat ani lovem ni atia Jonathan chuan atir lama chuan hlen chuak thokhate sipai huai sen le ho tu chak takani alom amai ro chu Philistine mi te chu an lo pong le chana kan hnam sang te la anin tender le chan ti to a kapa hian engma chumin shil lona a lalberma ni se hetia Israel mi te akwa khom hlei thei tatlat lo mai hi amang anga chu chuan a ril ru hi ati buai ta ni berin ka ngai atia Israel fa te an tangrual thei lo chu ani thiam lo po ni lo chu Samuela thiam lo ani chu ani zawlnei ber te chu ipa bul hnaya umin pathian du dana puang chuak tur ani ang chu Davida chonatia Jonathan chuan isoi ang chuan lo ti ta sela chuan thil omdan chu adang lam ngei chuan karing nima sela Philistine ho be tura
mikmash panakan chwa don lai khan gilgala in thoina hlan tur ber Samuela kha alo thleng tlai tlat maya ani hian kapa in pathiana rinna anga ngele ngelo fi atum wang ni tlatin ka sia a hantia Davida chuan mana Gideona afi ang deuh khan mo alo tia David manlai chanchin te po ilo sia thle himole Midian ho te an be tum khan Gideona khan lalpa thu oin asipai te chu an zawaya shwai lovin zathum chawa thlang chuak chungin Midian ho te chu an hne em tho mai ani kha amai ro chu ka pa ve zong Zawlnei Samuela'n lo thlen ngak zo lovin ama in thoina alo hlan tamaya chuta le asipai te chural ma a chun an zam cheta bakleng in an tlan cheta hum mai ani Samuela ngai dan chuan kapa chuan pathian ring lova ama a in rin zo ka wangin hne na achang talawani ti hiani atia Davida chuan chuti chung po chuan indo na a chuan hne na chu in chang thowani lom ni atia Jonathan chuan changta thove ma se kapa chu keiman ka tur lui tlata wangin huai sen takin Philistine ho kul chu anwa beya an hne theita ani atia Davida chuan kapa le Samuela chu tun ma chuan anin thian tha khop mai kapa soi kala sia reng chu lal sola chuan a thil ti diklo chu in chhira simin lalpa lam ka hoyanga lalpa du ang nge in athu ka zom to ang tita sela a thang chu atia chutiang chuan lo tita sela Samuela ril ro chu a min thei mai in karing khop mai a hanti a Jonathan chuan Samuela chu atar chaklo viau to ni om kha ni soya I munai rengem ni atia Davida chuan tharuk vel chuan ni to ang Bethlehema siak mi ron thi turin lo kalalom atia siak thi thua soi vele chuan Jonathan chu thalmu thei lova chhun ang mai hian na ti om de mai hian han chen soka Davida chuan engtiziange ni ta alo ti vata ma se ni chuan engdanga chang lovin kapindana ilut te ang atia Jonathan pindana chuan sipai thom no lampang hi a rum maya thuthleng te po chu rem felte chiam lo hiana in hung thloa Jonathan chuan in matona an thut theina tur hiana han rem zunga ta chuan an thuta a Jonathan chuan zoi deuh sap khun taksi hian siak thi isoi kha engtin chi ange min han shil chiang te atia Davida chuan Zawlnei putar pakhat Bethlehem lokalin beram ki te takte chunga siak rim tui tak mai a chi paleya siak a thi pa a engthu emo a cham pual vel thu chu a shila Jonathan chuan Samuela chuan siak a thi na chan che a soyem ti ina zota ani chuan engma a soilo atia Jonathan chuan thu engemo tala zot lo che emni atile a Davida chuan zot nang a chan omini ring dewem ni ti ina le zo a nema sela chu zo na chu Jonathan chu na chang ha ulova chumi thu chu helaya mi te hne na hian soi to rengem ati tadaya Davida chuan te su ei siak thi chuan omzia nei ni ringem ni atia Jonathan chuan ma sanga ta to Israelte zinga chuan omzeril le poimo tak nei ani thin lalatana kapa an thandan te kha ila shereng lom ni atia Davida chuan sheve e kalausia dan chuan ipu kishab sebong te kha antladar na samaya chumi zong khom tur chuan I pa le jetro akha an kala kalpa chuan kongkam loka an Zawlnei Samuela ina khan aran zon na a chuan lo pui thei mial da lomoti in an handak zoka ani Samuela chu Pathianin ipa chu Israelte Lal ni tura siak thi turin lo shil diam to chuni in Davida chu han ngoi de wangwanga Jonathan chuan han soi zelte alotia ani chuan Pathian chuan Israelte Lal tur chu siak thi masaphot tur chuan alo shil diam to awangin ipa chu siak alo thi a chuta ipa chu mispe khwa a mipuin an lalatan an thlang ta ni atia Jonathan chuan ole David min lo ngai thate tuna po hian Pathian chuan ati dan pa nga in thila ron tile ninge in alangani tlem lai dewa tang khan hetiang hian ti tileng wa ka oma kapa nuwa hian Israelte lalatan an thlan tur chu Zawlnei Samuela'n Israelte thi ang ti in Samuela'n Israelte thi si chia kapa nuwa Israel lal tur chu David nang hi ninge yang atia Davida chuan chutiang ni ngut theilo
ipalal thuthleng ro chungtu tur dik tak chu nangma hi ini lom ati ve thunga Jonathan a chon a lu athinga indo tura kan chwa don tepa gilgala ka pa in pathian dan kala ama thuwa in thoina a hlan ve mai lai khan Zawlnei Samuela'n chon ka pa nena lalpa chuan kumkhua atan nangma manghian Israelte ramadin sakdona nima sela ilalna ero hi chu atop mai don lalpa chuan ami Israel fa te ho tu le lal tur chu ama thinlung ang pumi a zong don ani nang chuan lalpa thupek chu ibo chheta si a ti in kapa hne na shilasin chuwang chuan ke atan chuan lal ni ngai na om ve lo ti gilgala thil thlenga wang khan ka she chiang ani chuwang chuan nang hi David Israelte Lal tur Zawlnei in hriak a thih chu nang hi ini atia chutia Jonathan an Israelte Lal alani tur thua soita ka chuan lal han ni tur meu chuan dan le hrai lam hriat ka nei ve si lawa ka tan ti ngai na om don em ni atia Jonathan a chuan han ngai tu te David ka pa kha Samuela'n hriak a thih lai khan hriat le thiam a nei bik chuang hleinem chuan hnu mana mispea mi puin lalata nan thlan chua ma phei kha chuan hriak thi ani thu chu puan zar ani hleinem lalpa chuan atula ti huna chuan athil ti theina in a hliak khuang chia engkim irel fel thei vek mayang atia mitam tak angin Davida po chuan lal han ni mai te chu engi mo chena achak ve mai theye lalte chu an ro pui e malom nima sela Israel fa te chunga ro hanrel tur meu chuan tling le tlak ni ina in shemol lawaniang ho Jonathan Samuela'n hna chon kalila lalatan ke hriak min thi hi ati swal chhia wa ni ti shilpa in nang hilal sola fa pa Israelte Lal tur dik takini zia shilila anin pathian hna athu suta nang hi Israelte Lal ni tura hriak thi tur che in wangen te ang atia Jonathan a chuan a lu athinga David ngien okong love Samuela'n Bethlehem a hriak alo thi che chu pathian thil tum nem nge na ania tidang lam turangin chi ani lo kan mi te chunga fel takaro rel tur le I thiana tan min pom zui zel turin ka nge na che atia Davida chuan chuti ani chuan idu ange chuan ti ka tum na nge atia Jonathan a chemte zumbanga in khai chu apaya ta apot chuaka akut zungpui chu hanzai thia Jonathan a hna chuan chemte chu pe in khale kan thisen nge hi in luan fin tirin kanin u naw na thutiam I han cham don te angle atia atira chuan Jonathan a chuan a she dewa David ke hian huat na chan tur che hi ka nga mai sia lal thuthleng ka chan theinan nang hi tha che po kala du mai theia sin a hantia Davida chuan ka thuani don phot chuan lal thuthleng chu ka kian nge yang che tuna po ka kianang che ti ina tiama chuta zet chuan Jonathan a chuan chemte chu ala a akut zungpui chu hanzai kak vea ngoi rengin an thisen chu an sor chuak duna an fartir duna an thisena infin ve thlengin ngoi rengin an thlira a infin ta ti chuan Davida chuan khaile kan pu Jacob a mingin checham mevin thui ti amangle atia keini pahni thisena kanin zom na chu lalpan ti nget se khoya po omila kanin chian thatna chu engma in ti chat lo sela pathian chu min hriat pui tu lo ni ro se ti in an chama Davida chuan a cham ur sun hlea lalfa pa mewin in chian thatna thu atiam pui du awang chuna lom ema Jonathan a po chuan a upazok le tonshiat nga zok ni ma se chutiang takat le rol fel le rin om chu ala tong ngai hau lova chuwangin Davida chu za omati hlea an kut zungpuya thisen an shru khul nu chuan Jonathan a chuan thil pakhat min tiam ro le Samuela Bethlehem a local thu hi tu ma hna soisu angche kapa hi apa ngai to mi lova engtiknia emo chuan nang hi Israelte Lal ilani don ti mi inan hriat vai chuan abeng alo thlenganga itana pui takhi alo thleng palang ti ka hlauni fim khur hleang che atia Davida chuan chu ka tiama che amai ro chu Samuela ka hmu hun chuan ipalal na hi iro chun nge theinan kadil nge yang athushima ke chu kala no panga Pathianin Israel Lal turamin du ani ngat chuan katan hunala tamalom atia Jonathan a chuan engpo ni se Pathian rem ruat chu kan zom phot turani atia Bung sarina
atuk zinga ahan har chuan Davida chu chia hlo ho pindana alo mu ve reng chuni in zanlama thil ton tikha mu mang ang deuh ruai hian a hria a tuk thuan an eilaya a kut zung pui lo thip vat chuan Jonathan a chemte hria mina ata ni tak khamole ti ina ngai to arau rawa lal in na chu adana dang dewa an eile in po achangkangin atui hnai deu Jethro hna chuan engtika nge lalpa chuan min kowang le a hantia Jethro chuan nizan khan mikalin thon thungai nom takshilin a oimua alamutui rianiang atia Davida chuan chuti ni chuan khopuya ka zuk kalanga sipai ho zinga indo ka zuzir hlau te ang atia Jethro chuan nizana ka shil to chekha local te atia pindana ta chu an chuak ta a twal zol kil lam chu an pana chuta chon kong khara oma chu Jethro chuan an honga abang zonga chuan indo na siam sheile man ro chi sang hi alo in tlar dul maya ente hei David idu phot chuan heng hi mang theivek heng hi lal berle a thui hruai te ta nia an toy hnum lo dewa a then chu atui ek nual mai theini e siam jinga pakhat karon tiranga ani chuan shruk faina tur ponchia le hria ka ron peang chia idu to kini lo toy hnum don nia atia ral thuam le siam sheiti faya han toy hnum chau chu tongkhop lo hle ma se Davida chuan du thlan tur dang nei heklo Jethro thu chuan a omri angaya adu dan tak chuan ral thuam te chu han man chin vela indo lem chan na na han lek chin vela chak hle a thir om phole phopa ngai tlema zonga omboka chung chu Philistia ho ne na anin do tuma Jonathan an melma te kutami alak sakte ni nge ina ringa ral thuam le indo na siam shei han toy num vel mai po chu Davida chuan nuamati khop maya reilote emo ati chungin chunu tlang herzet aloni der to a ompho te in belin feile ngun nam te chu a han lek vela melmam beitur ang hiana han in lek phek vela chuti lai chuan kongka chan ve in honga tang chuan mi pakhat hian lo en renga a han muthut chu aphudeu zoka a han en chian chuan mikalikha alo ni renga a feken laya tin reng chung chuan kha kaman chenia o lo lut la ron in pengal ro atia Salman ang maya Davida na ti ta ka chuan mikalipo chuan chidek chungin in chung chu ron dai luta ma se amit meng moi takle a mel du tak chu Davida chuan a hmu thel hau lo chuta okhur deuh hlak chung hian mikali chuan engchen nge I chua bodon a hanti a Davida chuan Philistia mi pahni le Amalek mi pakhat I tha hun thlengin alo tia ma se a in sum zo lova anuita a chunula te chuan kormoi fashion mai hi ha a ombor anal tok hle lain a konga fek rat sia among bor ero alo vong thale lai box sia a handin chuan ria zai hiana langa asa chu khat tal hiana hriata alua chuan samshen na kwal moi tak hi akhima akong chu foiniki rama savun kong shen siam thiam berte kut chuak ti hriat tak hian a chei moina kara an kut chuak chin chiana chuang kal mai hiana hrenga asil fen dang te ne na in me tak tur kai chep phei khok abun boka Davida na en reng lai chuan tlang bul thuta luite tui lama khan tun ang huna hian sakhinu pa tui tlan turin an local thina chumi en tur chuan nidanga ka ti thin pa ngai angin ka kal le dona helai ral thuam da khom na a hian thom dang lam tak karon sia a engtizia ta nge ni ti in karon dak mai ania atia Davida chuan chu itum lo deuh thile ron muani mo tite farnu ka nei chewa ka shele take atia mikali chuan nui deuh sei chung hian David indolem I hanzir vel kha minui ti zaviawania ma semo nakina chuan sipai huai sen taka ila tang nge yang chu itum don ti ka sha chiang ani atia Davida chuan mikalipa ayala o don ti hanshil mai chu achak hlena a Jonathan thu chale ama po in soilo tura a in tiam na kha she chhuaka a in sum le ta zoka chuba ka chuan mikali ril ruatina palang ti a hlau deuh bok chuti laila la chuan tun ma a aril ruwa alangai to chin mi alo le a thinlung ala lut ngai mi alo thil pakhat a thinlunga alo lut tatlat maya lalalo ni hun chuan aram chunga mi nula chu adu du nupuyatan mikalipo tiamin pasal ala nei lo chuan nei thei mai tura ain ngai ta thut mai ani chu
Ama anula mel thatak asam choleng kirmoi tok lek sakruanga soisel na tur reng omlo loading zan mai chu a aya thale du om thei tura angai talo chop chila anila chuan enga tinge khatia makti om takamin en ringa alo tile ngala Davida chuan meichia hi pakhat te mai po heti taka anlo boi pui om hi chu makkawati em a hantia a mela tang chuan mikali chu aril ruan na nia shiata wangin kati pal mikal nang hi I hnok sak kati na chene mi alawania o ti na han phazoile ngal zata mikali chuan mittui parol cheu chung hian itilo tak tak mo atia a mel po alo eng le ta dewa Davida chuan o ni e alo tivata ani choron nui se ya angaya o le to a chuti ka ngai da mangche ma se luite ka ma khan min kalpui tiam turani atia Davida chuan Jethro khan he in hilo chwa san su lalina ko chia I omlo chuan atwar tu tur chu keima ka ni atisia kakal son thei hleinem atia mikali chuan kapa chu sipai hovin ral thuaman nei thei dan ngai tu turin sipai hmun puya an ho tu pa apnera ne na thil soinun turin akaldona alo hotlai viawang zanria bob te chu ron man ma na hetai ti turla kha iti zo to sia min vakal pui ro le atia Davida chuan hnial ngai na she heklo akal pui tangi nge a gibea chu kholiana nilova luite omna panna kong chu apum pelte nen lam mikale chona she fai veka tin pumpela kal chu an thlen ma don ba ka apa emo Jethro emo po inan mudon lova antana himzo ka ni ti asia a pumpela chon an kalta a Davida chuan kongren na chang she heklo mikale chu alo kalsan le don thina ani chuan abana wawanin David man mo su mongte ini kalang chutilo chu sakhi kha kan phok tlan palange sakhinu fa chu tunang huna hian alom luite tui tlan turan local chin atia kongkama hwan le achunga pangpar tele theikung te chu amoi hle hloma thom dim taka luite pana an kallai chuan mikali chuan Davida ban chu a han ko a thodem dep chung hian tui khur thlanga luite luang her khu han ente phun se hiana hanti a Davida chuan tunma po in si halte chu alo ve fo to a thom dim dana thiamin sahan chevel po chu mu thei ema ma se chumi tum chuan enga ti zowe muni engma reng mu ve theilova mikalina ko mu ta ka chuan sakhi puile abula anote du om em mai anu ngeng ria la ding chu a mu ve ta a sakhinu fa chuan tuyan do ta ma se apui zok chu alo dak chuaka lau oma omle omlo chian turin abenga tuna a hoi vel wata anote ero chuan thlamuang takin tui chu ala dot khala sakhinu fa a mu chuan nidanga sapel renga khosa ni boka Davida chuan rangmang kheng hiana kong shena a ipte khai chu azena lungte enge mozat le vervoma hanla chuaka sakhi chu hansai thluk top mai he tuma nima sela mikali chuan ringzet mai hian khai za ngai alo ti thoya chu wangchon sakhinu fa churam hnoilama an tlan cheta a Davida chuan inga ngi ti tlana atia mikali chuan nangma ni kha inga ngi khang te khai ken reng itimak em mai ati thunga athin ur chuan Davida chu achum fiam tai taya ma se ani alowin veng vea akwa bet tatlat maya mikali chu a hantal ngiala Davida chuna thla du mai lawa wangin alunga chia a Davida oma be chung chuan angik feya chutai ro chuan Davida chuna thla a asakhivom thluk tum mikalina lo khongai chu nungcha te khongai na le lainat na anei na sat zia shia in ramsa reng pel to lo tur le tihlum to lo turin aril ro siam ta a mikali chaple lungchhia chu thlem tumin athiam ang chona han ko avata chuta ani chuan mitui latling piau chung chuan lo ena min ngaidam ro o mikal ti pa in abiang si thel chona zokun hiama chuta a hmui chuan mikali hmui chu asita hiala mikali po chuan thin ur to lo ti en tirnan Davida hmui chu alo dong songin alo ko ave ta vunga nakina chuan Davida chuan hriat chhuah nei ni om takin mikali akwa chu athla a akuna leya avirovom hruitla chu achara aipte a chuna khungtha a mikali hne na chuan
sakhinu fa ka ti tlan da ya wang khan poi ka ti khop mai min ngai dam don nia andu omzia te kha ka lo mu mai dai mai lo ni e ti in ngai dama handil non le a chuta zet zong mi kali chuan mi pa hi zong ramsa te hi tha zel ture moin titlat china a hantia ipa tan zanria mi atan acha om e min ka sia tin nia nui chungina hantia mi kali chuan o kapa chu rop viau tura ingai ani mo nangma hi rop zo ka ni hi kan indan huna keman satui nai deuh mai kala siam sakang che ati chuan an hlim le ta hle maya indan huna a alotia mikali chuan hei kanin huala ni to mai alom nima sela mirabi in pasala nei ma chuan tu ma hna soilo turania ka u chu lalle lalfa pa te po in andu em vek maya amaina du zong taka mu hun huna nei mai tura in ring rengina om to a riani ka ring to lo atia Davida chuan nanglal fanui nia keila beram veng tu re thei tak kani sia in nei ngai na umdo nem ni a hantia dikchia chuan apa jesaya chu juda ho zinga na chuan akhosa thei pol le mi chunga lenga nia a han in soire thei viau mai chu atilu deu hratani mikali chuan kapa chu izai moi takini han oilung oyanga alal thuthleng ro chung tur hian a siam mayang che chutianga leirem ira vele chuan kapa hnena palai tiranga arem vek maidona lom ma semo David nuladang chu ifo karem ti don mi alawania o keima alo chu nupui dangi nei turani lo chu min tiam ro atia a engama ma a in nei le nupui dang nei lo tur thu mi kalin a han soirik chuan Davidaril ru chu ati buai ta deva thutluk na isiam ti ngal mayim ni nangma zok hian iril ru te hi i thlak le mai long mo a hantia chuti lai tak chuan an chak tlang panga tang chuan mirabi o nge mai hian vindeu tak hian mikal khoya ngei om aron tia mikale chuan hetai om ve tia sia chuan a thinrim na sa ang David beruvat te atia Davida la chuan aron mu ve awanga a thin urngut na chan tur omina shelova a man mo sandu lem lova nimzinga chuan a lut na a mirabi mel chu alolan ve ngal mai awang chuan heta hian beram veng tu mai nen hian enge inti kapa hnena ka shilanga in pahni ina vonge nge yang cheu mole atia engdang tilove helai luite a hian sakhinu fan oma an chitla vel hi a hmunom ema kan enalom Davida la chuan ti hluman tum mai peka atia thildang soi set lo chuan mirabi chuan mikali chu akai hong ta a kalpa chuan Davida shiat ngei tura ti ni om tak hian lalfanui ni ti thei ngil ta em ni hetia beram veng tu mai lo boi pui ati chhobor bora beram veng tu mai ti chuan Davida thinlung chu adeng na angreng hlea nima selami kalin lalber chu iti lung oi phot chuan ati khan aril runa chu athoi dam le wata nakina chuan lal sola lalna chu ro chungin lala ala thuanga mirabi po chu akhongai na dilin akebula ala buk khup mai theyasin tizong te inangai to a mirabi thu soi kha chu me na thlak le ta zoka chuba ka chuan gibea a chuan lala thu in Israel nam zonga lalber alani tur thua shiat khan ahmalam hun chu eng hle ina shiat pha a angaya ti thale ta zoka Jethro khan Davida chu akal bawani ti ashiat lem lawa wangin harsatna engma tok lovin Davida chu a chen na hmuna chona kirle theimaya zanria han eya ahma zana einen khachona in thlau hle maya asakhika tur mikalina lo dang ta khapoya ti de urum ruma chuti ni lo se chon chokme tui tak maya nei don sia chumi zan thleng po chuan lal solanen chuan anla in mutalova akowani lo chuan ani tan chuan va po ngut ngai na om si lo lenglen hune mo chawala niang ti a hian lam twal zol kil khata pindan zaw tak engi mo changalalin ro puya relna mi puilo pun khom thin na a chuan thom dang lam tak mai patling thin ur in sho sa thom ni om tak le in chung bung ro soi sakri ni om tak hi ari rum maya maktia benga han chit lai chuan Jethro kha chia hlo ho cheina pindana chuan man mo deuh mai hian ron tlan luta lalpa chu tharau swalin ron soi sale tatlat mai David local vatte ti ngai nai sha tak hlawin dule hlate po sakla atia Davida chuan Jethro chu a han ena amit dinglam hnuai vung duk deuh chur chu a han muwa
sola chuan kuta thlak ani ti a hремaya anni chhungkwa a chuan chhia hlote kutan thlak ngai si lova makatiril ru hleya ibiang chu engti ziangi avua che elo a hantia min lo vo ve mai ange anti zuya vuak lo soya hun lo lal sola zonga hetile phut thina ma se ngaya ole mayang chuti huna chuan lom man pek po hnial lo ama ti buai tu tharau swalina kian san hi chuan pathato pania local phut maite atia Davida chuan lal sola hnena kal chu a hu phur hle maya chuta kal ai chuan ngopui chhunga sakei baknei ma chhon po a thlang jok hial ome ma se ating tanga la a jethro chu azuita a Bung riatna Davidan sola omna pindana valu chuan lal sola chu ring le zwalina awa an chetin renga chak chuaka in chung bungrua te chu asoi sana sa zwal sawa jethro khan kongkabula tangina va bi dek ngam chawa Davida chu konga ko hmu'a ti chuan englai ma a ala ton ngai lo thil ma chhon tur chuan lal sola omna lam chu apan pheita a chutiang chu ati tur le chutiang bitum tura ko chu ani miau si a in chunga valu chuan kil khata hian veng tu sipai pahnih hi thlabar takmel pu hian an lo ding khur hlok thuthleng pakhata hian nuria deuh sapan deuh mel thatak mai hi alo thua mikalinen anin an ema wang chuan mikalinu ninge in Davida chuan a ringa ani chu sipai te anglo takin zam om mel pu ina langlova aril roi ro chu a ha hle ani ang ti a hriat thung chunu chu a hino ami sola nu puite zinga no pangberle adu berani ani chu atong chuak mi alova amit meya tang chuan tran pui tu azong ruai te hriata Davida alo lu chia chuan thlamuang ta sot hiana langa sola la chu ameng a ruaya mi a boro takmai ang hiana khosa bual reng mai si a chuta sola chu alal thutthlenga chuna han thu a Davida lo lu ta hmu chuan a thutna atanga lo chukin abula bangpar khoina hlumbel chu a choi loka bangden nan chona han manga ake dar chhuai maya sepai pahni te kha chu chelo chang lovin an ding zum reng maya Davida lo lut po chu shemia lo ang mai hian lal sola chu a hoivel ruaya abula hlumbel pakhata theiche sang apple te grape te pomegranate te chu abundar loka abel chu bangden nanan mangle a ake rile ta chhuai maya Israelte Lal zinga Letlingtu berle mel thaber ni ma se Davida chuan a hmu voi khatna alani chawa athin ur in sho savel han ma chhon chu ani tleirol te tan chona hupur omin hanti chandan tur po abang bo hle maya nima sela chu ati tur berle an ko chan ber chu ani loisi chu wangin huaisen taka sola lama penzel tur chona ril ro siam sawa pangpar khoina bela aron vom fu lo nan alo thlezau thina chuti lai chon jethro khan Davida shia thamlek tur hian David iting tangkha mosia mingin hankai tan phot maite avatia chu vele Davida chuan a tingtang chu a han tum tana a tingtang rimoi tak chuan in chung chu a khat ngala a thiam nangia nganiang chu rimoya shiat vele chuan sola chuan a bellek wai to po chu ada thlata ruaya ompa ngai na om tamaya sipai duty pahni te khan chu an hmu chuan makan ti hleya anni po chuan chu tiang renga tingtang rimoi chu an la hrengai lo chuta Davida chuan Raldo mi te fui tharna hlamoi tak debori hla anti mai chu a han sale a hla sak thutlang pui chu debori le barakan Israel fa te ta na hne na an chan pui dan le Joelin asera apuan ina abiruk tirlaya atha tak dan te Israel fa te huaisen takaraldo tura fui na lamte ani bera chumi pindana omchun veng tu sipai pahni le lal sola nupui a hino ami le ama sola te chuan chutiang renga zai moi chu an langai thlangai lova ama Davida po chu a hlasaka chuna cheng hne hle aniang chu sola chevel le omdan te chu a she to reng lo a han zai zo chuan sola chu alal thutlenga thatakin alo thuto a azai chu ngai no mati hle ni hian a shia a sola chuan odam duai hian tungei ni a hantia ani chuan Davida Jesaya fapa kani lalpa lalberin heta local tura acha khakani atia sola chuan kashele jethro an izai hian min oimu thei hiala arin thumin shil take atia Davida chuan
lalpa I ha dam pha reng emo chu atia sola chuan I zai thiam hle mai I ting tang kai la I thiam em bok si engchen nge heta I lo om to atia ani chuan nimina tang mai khan ani lalpa voin khan ral thuam da na a siam shei te kha ka chei fai vela atia sola chuan chutiang na satlia mai chu I thok tur ani lo gibea a I om chung chuan min veng tu ai tanganga kabul hna ya I om tur ani ka du hun ai zai tur ani ang atia Davida chuan lal chu kunin chibaya buka kalalpa du zong ti chu ka du thu samania lom atia lalnu a hino ami chuan ladang isia em khatiang lam lo deuh te kha atia Davida chuan kalalnu ladang po kala sheteu mai beram ka ven lai te khan ka zai reng thina tu ma shial ve lo hla po ka shenwala sin atia lalnu chuan ani le keima pualin pakhat tal chumin sak theyangim atia Davida chuan sola chu an mel zawa lalnu du zong chi mangai na rong kai deuh lam hla sak chu sola chuan angai thiam lo palang ti a hlo deuh wangani chuta abimaleka lalatana an thlan hnuwa anunna a him lo mai thei thu Jonathanan shekem mi te hne na ashil na thon thu tlo chana hla an siam chu a harsatna a tum khat chu thing te hi an kal chhuaka an tana lal tur hriak thi turin olive thing hne na kan lala lo tang ta che an tia nima sela olive thing chuan ka hriak te hi ka kalsananga mo pathian le mishing te ti za om tu anisia alotia theipui kung hne na an vakal le a lo chukla kan tan rorel tu a lo tang ta che an tia thingdang te chunga leng turin kara thlum tui takte hi ka kalsanang mo alotia thingte chu grape shui zam dem hne na an kal le a local la romin ran rel sakta che an tia thingdang te chunga leng tur hian kara thlum tak pathian biak nana mi tenan man thin hi ka kalsanang mo atia thingte chu ram thei mu kung hne na an kal le a local la kan lalatan lo om ta che an tia in lalatan min du tak zetani chuan local ula ka hlima hian mirin na churon ngat ro u chuti lo chu ka buka tang hian me ya lo chhuak anga lebanona cedar thingte chu akang fai vek mayang alo tia ti in Davida zai zo chuan sola chuan hansale te chumi zo a ithon thu hla chu a omzia min shildon nia atia Davida chuan a hlasak non le zo chuan kalalpa he hla hian a an pui deuh thon thu anayem ni atia sola chuan a lu thinga sipai kani le khathiam le zirmi kani lo alo tia lalnu a hino ami khan a thon thu chu ka shialom man lai ti to mayang lalte hun lain Gideon le Midian ho te hi Israel phai roma anin dova Gideona sipai te chu zathum chawan nia thimtham hnoya Gideona sipai zathum chau chuan Midian ho tamfe jok chu an huala thok le khata meicheran chia thomna satak mai an chhuwa chiama Midian ho chuan anni aya tamdai an ni an ringa thimtham hnoya tlan chhuwa tumin an beita chiama an mi le sa ta po in she sang thei to heklo an ma ni le an ma ni chu anin that tawak maya Gideon te chuan hne na an chang ta zoka chuta zet chuan le mi pui chuan Gideon chu lala siaman tumta a nima selani chu atang tlata ama emo afati emo po an lalatan chuan tling lovina in shia a nima sela ani Gideon thi hnu chuan a meifa abimaleka chu shekema akala mi pui ho chu an lalatana ama chu siam turina thlema Gideona fatak zong te chu anau pangber jothamati lo chu atha tir taveka ani jothama chu Jerizim tlang thiang hlima abirua ti chon tu na I hla sakta khi thon thu le te khin thu ngai bel thei tur chi ang hiana soita ani ti in Davida hla sak tawbul chu ngai nom takina han soya chutianga a hino amina han soita ka chon Davida chon iwa han soi thiam em kawar ta war mai atia sola chon ma se enge nia omzia enge entir alo ti thwaya Davida chon kalalpa a omzia chu mol te ani thing ti kha Israel mi pui hi an nia lal nei an du a ti chuan lalatan an siam ta che a tinan du ange in nang chuan Philistine mi te chu I hne saka an chunga rowi rel ta a lal ni tura hriak thi ini china hi chuan mi pui chuan I thu an zom turani chu an ti mak mo ani an zom lo vai chuan laina soi ang khan ka buka tang hian me ya lo chhuak anga
Lebanon cedar thing te chu akang fai vek mayang ti kha ani mai atia sola chuan alu alo bu nguta isoi thahle mai isoi ange chuang ka tiang atia lalnu ahino ami khan David lapakhat dangi sale turani mangai na rongkai lamchi alo tingal wata Davida chuan luite kamahla asakte kha mikali khan anu hne na alo shilani aringa ma selal ber ma me wa mangai na rongkai hla han sak chu azak deuh hleka nima selal nu berinangen ta ka chuan lalnu mel that zia fakna hla kan sa ange atia chingtangala a he hla hi an sata a isil fente chu murale eloile kasia rimanam rum sai ngolal ina tanga chuak ni om reng alo ni I mei cheza om te zinga chuan lal fanu te po an telasin iding lama chuan lal nu ofir rangka chaka in thuam po adinge o ka fanu ibeng hando la ka thu hi lo ngai te imi te chu thei ngil la ipa in po kalsan ro lal ber chuan email moina chu angai na a ani chu ilal pa ania za foro tura khopui lam te chuan thil pek nen an lo lo me mi pui zinga mi hausa om ten idu sakna an dongang chuta chuan lalnu rangka chaka in thuam chu aro pui berang te in Davida zai zo chuan ahino ami chuan David kalom hle mai I hla po amoina ro e atia Davida zai le rimoi tuma wanga solaril rubuai zual alo re tak deuh nu chuan lal in boruak alo zang khai zela chuwang chuan Davida po lal ina chuna tlatlum sot hlea chia hlo ho bulariak to lovin lal in veng tu sipai ho omna a akhosa ve ta nge a tin lal chung kwa ti lawa chuna thu berpola atang ta hial ani thla inge moti chung chu solaril rubuai ti re tura zaile chingtang kai chungai manglovin Davida chu a oma a olang reng hlea chuwang chuan ahino ami chuan hla sak turina ko reng thina tharau swalina kian san ri awang chuan sola chu sipai ho buai puin Philistine ho ral thuaman man sakte chu enfel vekin a mandan te azertira chu tiang reng chona buai hle thina Davida tan po sipai ho zinga ral thuam mandan le Raldo dan han zirvel na hun thatta kalo ne ve boxia nuam po ati hlea tin mikalikha angaina tel maya nima sela atan chuan hanbe sei phak tur chi ni ina shebok si lova aril ruwa ha hle thina chuwang te po chu niang an in lama hona nidang anga beram veng pa a sahan pel le thau chu achak hle thin nipui kholum zual are chana Philistine hoten anron beile takin tia lawin ral ring turin sola chona sipai te chu gibea chhevela chona omtira Israel shruai turo puiti taka akhwale tuite tan thei top chwa turin ache chuak le theita a Davida po rimoi tum tur le zai turin akongai talova sola achwa fel nu chuan Davida po an khwa Bethlehem lama ahong ve ta daya an khwa a han thleng chu a hnapa ngai apa beram ven chu atan le ta a gibea chu angai te chiam lo a chung te le a then le rual te an lo fuan khoma lal sola hne awa khot sak dan te an ron zot liama ani chuan lal sola buai dan te a sipai rual te le an ral thuam mandan awa zir chin vel thleng chuan thon thu soi takhiana han soya ngai nom ti takin an lo ngai thla thap thina Davida chuan Bethlehem a thlen nu chuan feikho te thalka te azir chhun zom zela virvom ai chuan thalka chu alo thiam zok ma maya latok taka po atum hi a thel ngai reng lo tin khandai siam ton le ngun nam man te hlei a thiama sipaya chana mel mahan ma chonvel te hi achak ril ru hle thin ni le thla kumte alo veya Davida po ral kai rual tak me walo ni veta a mel la atha in mi mitala chan ta hle maya chingtang kai le zaya le thlaphua te alo chung chuan sa to na kalain thalka le ngun nam waya le zel mingaron cher chhovin tluklo rimaron nam ta hle maya nula ho mit fuk na berani baka nule pa fanushal rual nei te phei chuan mak pa tanan ot ngoi maya beram venga a han man hlel meu chuan sola hnena a umlai le Jonathan anena thisen in luan fin khopa in chian thatura anin tiam na te Samuela'n Lal ni tura sia ka thi te po kha a thei ngil lek to a chuti lai chon sola le Jonathan ate chuan
Davida nuna chuan thuan lo soi thui hle to ani ti a han hre chuaka a chan po chuti lai chuan Philistia sipai te chuan Judai ram ron paltlangin Bethlehem thangloka ela phai ruaman ti a soka anti Israel mun pui chu an ron nai hle to a tuntuma tan chuan khamichina khang kan du tok le photanga episode le a bung kwana atangin kan ngai thlak chhun zom le don nia